Then Bausuan guarantee Taiwan ambassador hian minon tloa aron leng boka. Taiwan le India sarkar hian tun thla ni som paruka khan labor mobility agreement an lo signa. India mi nuai khat Taiwan-ah na thok turin in rem nan lo siama. Chu hei kan mi thon chua thin housemate ti vel ani bera kan thon chua hi. Taiwan-ah mi chu tiang ton lo va manufacturing lampanga te construction te agriculture le fishery te katianga thok tur khan ni ta ni. An lo po atra thok khat ani ome. Chumia chuan anni chu oriental ve bok ania ele na hian oriental ho re rang chu kan from tropa sa te kan hebi ka Taiwan ho phei chu sa hrim he vok sa phei chu until by le ti re rang kan vok sa tu ke tel de uselani India mi chor hi boi kha kan ti ni ele ina har sa antia Mizo kan fitang kan tia abikin Mizo tan special program in siam sakro kan tia chu anon ngaihtuah dona heta hian kan thalai te emosat na thatak kan thok thei turin kan chuah thuai thei kan ring in kan base sei bokani tin kan rama hian Taiwan sarkar hian education center rondin andua chu kan lain bezu yanga kum khat chung chu ta chuan zir angai dona Chinese strong te zir tel ve khanga ya khata zir chuak reng ka India rama veken nan mu don ani takata nuai khat le sing nian lo don ani chu kan thalai ta na trapian om manga o kan ti hei kan an ngaihtuah boka tin April tha khian World Bamboo Congress an nei dona khovel pum huap bamboo khompui ta chuan kan nu pain min som ve pathian im remati chuan kal te po kan kal ve mai theya bamboo lampang hi ngatne kan war view kan ti chuan kan rama shifting cultivation about theine turin bamboo plantation hi aizon na tlak ani theine turin kan ram ngole sigle sa te tuina te wonghim turatan yan bamboo project hi tru le kan riat wang ani